Kerala tanga hla deuh tlang pakhata om panchera khwa chu khopuya tanga fit sang thum zani vela sanga omani a helai tlanga khwa hi helai nai police railway station center ani a helai mun hi moi viau ma se mun hlom tak mai ani boka chuwang chuan mi pui kalpo khau taka khap tlat ani helai borvel ram hnuaya hian Hmeichhe ruang chansom noi mai chu mu ani nol maya heta tang hian thil makdang lam tak mai chanchin chu ain tran ta ni tuntruma movie kanon soifia tur hi aming chu ila vega ponchira ni a mizo tungin omzia chu dil pakhat lungtla ngai lo na ti na ni ishi chiang du ni chuan ngun takin ilo en chuak don nia khopuya tanga panchira pan tur bus alo langa movie a achang tu pa ber madu adi chu cigarette zu chung chuan ba sa chuan a chuanga alan dan chuan police officer ani cholhun rei tak mangin panchira a chuan aron let le don ani darkar engamuzat an tlanu chuan bus chu ding ta a abung no nei te chu bag pakhat le plastic bag pakhat chawani bus atanga chuknu chuan amamo thilte bo fai tel purun le marcha te leya chutatanga tlang kal tur chuan jip lo lir theidang akal ngai lawa tlang kong chu chiat em wangani chuwang chuan a chuan na tur jip chu abuk fela kong laka chuan jip khal tu chu phone bia in abwai le maya anupui chu rai puarani a damdoina anet mita madua chuan chu thosia chuan angui hle mai a phena chuan thuruk pakhata oma nakina achan chu kan la che chodonani madua te station chu tlang chipa tak chuan a oma chulaya chuan englai pon ruwa sur ler ngeng le trek lari sia tur om deuh renga reivak lo nuwa chuan motor chu ding ta a konga chiat wang chuan ram hnuai shortcut kong chu zo angai donani ravi chu driver thiam tak mai ni a khopuya tanga tuila in railway station a chuan aron supply china ram hnuaya an kallai chuan luite pakhat kyanga hian thingzunga chuan thisen lokai noi mai helo oma madu chu athong hle mai chulai mun chu him lo ti sia in man mo takin ram hnuai chu paltlangin tlanga chuan athlengta a chulaya chuan mi pakhat nen hian anin tonga madu lo rin dan chuan arwal chuan akalve mai lo ringa ma se chu pa chuan ani le mai o ti chungin akal san tamaya madu chu reivak lo chola akal le ta a checkpoint restricted area board chu lakson ni ti amu a madu chuan siam thangalin railway station chu thlengta a khopui pum pui system access chu chulai station a chuan ani chulai hmuna thlen chuan venkaya manupui nei tur tho chu sia a chuwang chuan atuk tuk leya a hodona venkayam chu sa e lomi ni a chuwang chuan madua chuan she tak chung chuan kelsa chu fricha chuan da luta helaya hian na ha thlak engma chu omlowa railway system en kol chu ni deuh maya chonhulama thil anei chuan madua chuan engma chu ei tui hlei theilo chuwang chuan a thlenga chote chu ponnama ui pani e tan chuan awa petaringota helai hmuna hian tower sang deuh mai pakhat atang lo chuan khoilai hmuna ma phone network chu om theilawa chuwang chuan apoi mu a phone an biak don chuan an lon san deuh hlek angai thina atuk zinga chuan u naw mi pa pani le an nu chu chulaya chuan anon kala an pa chu kum engamo zat liam ta khana boral to a chulai hmuna duty thin chu ni chuwang chuan an pa chia ring nan le chulai mun moi tak mai thlervel na hun nei tura ron kal chu an lo ni vanlama chuan chhuma jing na salhe maya engti khuna porwa sur thei reng din muna adingani uite chuan tom him na tur an zonga madua chuan nu fa te chu in chung lama lu tur chuan ati a motor cha bi choip te tang chuan khoilai e mo atla bowa chuwang chuan pakhat chu zong tur chuan akala ma se trek chu aron tlata thut mai aphuna salhe maya madu chuan in chunga chuan omtirin auna pa zong tur chuan a chuaka ma se achan him man talo trek chuan alo deng hlum reng mai hun reivak lo nuwa chuan meluka fu police station atang chuan police mi le sa te chu lokalin arwang chunon la a zana chuan ama chawa thu in zu in chung chuan maduaril ro chu om hle le theilawa ngai to nei ani lataka tang chuan khol virri chu asia theiboka uite chu maktak mai hian anbau trap titi a zinga chuan venkayam chuan abung ruwa chu lakhomin chulai hmuna tang chuan a chuaka akal ma chuan duty tura local thar tur chu kathil cha zong zong lo keng turin kati a lo lungai lola
kakal photange atia madu chu lom ve hle mai achan chu ni rei tak nuwa kelsa ei theidon ani chuwang chuan kelsa frichada chu la chuakin asiam tanta a chonulama chuan officer thar sudi ra chu ron thlenga zule cigarette chu ron kengin madu hena chuan ti hian a soya kanupui nei hun torti felani to a alom nan lim sekila atia sudira thu soi chu thulom takani ani chu madu ang bokin seimi alo ni ve hlok maya madua kelsa siam anei chuan sudira chuan makati hle mai chiana ivan siam tui thiam ve atia tuiti tak chuan a eta a mase madu chu alwak aron chuak ta thut mai nimina check-in aden hlum tak pa ruang kha a hri chuaka an pani chuan zu chun in dona an ti tui ta phian mai zinga chuan zana ro sur wanga antenna lo thlureng mai chu an mu a chuwang chuan zinga chote chon han efela chunhulama chuan antenna chu an pani chuan an siam ta a madua chuan ram hnuai lam chu ena ui chu an u tap ro mai amania check lawang khan anau chu athi wangani madua chuan torshe ati ta hle maya chuwang chuan leichu alaya aphum ta a mishing an nemo ransa an nemo thatak le mumal taka thla liam hi athani anwain ang khatweka entur anni chulai kara akyanga dila inbual tora an kallai chuan sudira chuan in ngai zong ron kal hi mu a restricted area board chu ala sona sudira chu phakar tak mai ni an station chu tlang chipo mani wang chuan hlataka mi po chu mu thei vek thina chonhulama chuan sudira chuan madu kelsa siam chu tuiti takina eile ta a mase madua chuan khaminia arwang mu khala thengil theilawa chuwang chuan kelsa tui tak mai chu kalsanin balhale cho e ta zoka chonei khamnu chuan sudira chuan enlin na mangin in ngai zong te pani chu en ta veng mai madu chu thin ul hle maya sudira chu hau ta a in ngai zong te po chu not bo ta boka restricted area board chu atar thale ta a thakan nuwa chuan nangpon tiang kha itong ve don tho ngak ve sham ta che thiana ati a anwai lam konga chuan officer josi motor ron kal chu an mu a an pani chuan man mo takin an loin ching fel vela josi chu aril ro ha mel maya kongsira chuan dingin phone a chuan toimune hian anin hiala madu chuan constable chu zotin josi nupui chu nizan khan afakal sanin driver pakhat nen an tlan do na loni head office lamin anon phone wang chuan josi chu man mo takina chuak ta a rewak lo nuwa chuan chutia man mo taka akal le tang na chan chu an theta meluka fo police station bula Hmeichhe pakhat ruang akut tan chum chu an hmu lo ni chuwang chuan abul hnai police station a te chuan thu thon dar vek an ni a forensic report ina soidan chuan Hmeichhe chu kumsom thuma tanga kumsom thum pani inkar ani a chauka man thin chemte siam tak manga akut chu tan sak ani bokani ati tu fingerprint mu ani lo wangle manrua chu mu torom lo wangin SI chuan chulai vela cheng Hmeichhe zong te chu bowanom le omlo report chui chuak vek turin thu chua asiam boka chumai baka forensic team te chuan panchira ram hnuaya ruang tak sapeng dang te chu an muta boka waki tokia chu thosia chuan sudira chu thilpo elo chuan a tho chuaka a thleng kha thur mai chu ui ho etan chuan a keng chuaka anni chuan annu phumna le chu an lo haya sudira chuan a bota a thlan bulawa thlen chuan a phuzok mai chulaya chuan kut pakhathi alo omreng mai anunga chuan mi to mo hi an lo ding reng mai boka alim thla tang chuan a mu theni madua chuan pistol keng hian alo tin reng mai zonom theini ta chu madua le chu chuan enge inzom na nei tunari chuan boina chu aching fel thei taria ain beng dai le a leya chil chung chuan heng ui ho hian enge mon ti le atipa a chuti lai chuan ravi chu reson keng chuan alo kala sudira chuan kapuma kholo zo lo boy pui fel mai te bathroom ka kaldon ania ti a sudira chu rang takin bathroom a chuan akalta a madua chu kongka pon lama chuan loading le reng mai kongka chu ring tak mai hian ron soi ri a sudira chuan lau thong tak hian kongka chu aron honga madua chuan tuitel lovin bathroom a enga tingai kala ati a sudira chuan engma soilo angoi reng ringot chulai kara chuan Hmeichhe thi ruang ke pakhat chu
panchira a reapers station bultlanga chuan mu ani thuan chele ta a an panhi na omna mun bulram hnuaya chuan ani sudira chu bathroom atang chuan ron chhuaka an hnuai lamram hnuaya chuan police ankal khom ti chu zukmu a chuwang chuan a phone chu charge ngala control system bula anda papera chuan thilaziaka angai to dan chuan engtine mokong taka ravi kaltlanga thon chu tumani mase madua chuan hun thapek chu tumlo ama ngei chuan ravi chu motor thleng chuan aron tha a akonga pistol mu omsarenga mu chuan sudira chuan engthilma ati thangam lawani madua chuan sudira chu engamotak angai to mekani ti chu she thiam to a chuwang chuan kat khelpui tur chuan asom luya sudira kat khela en chuan athwaka chuan thil dangdai omti chu she thiam chulai kara chuan thu an dong le ta Hmeichhe ruang tak sapeng hote chu medical college ra thon anni to thu chun donga chulai tak chuan control system a chuan electric fault buaina chu lo oma sudira chuan battery siam tha chu chuan lamin phone chu achars na tang chuan phoin ala chuak ta a mase madua chu fing phakar tak mai ni chu thil chu aron she thiam ngala abula chuan kal ngalin sudir I phone khamin lo pelok te kolman lok kangai zinga khan ka balance zawdai maya ati a madu chu kol chuan lam chuan tlang sang lai taka chuan alon chawa phone sim card chu la chuakin ati chia a ader chuan kol mang ang mai chuan a om vela signal om thei tatlo nakina ka trai le mayanga ti a police te chuan tak sabung dang zong chu an mu to a kut pakhat che an la mulawani an be seidana chuan postmortem report alo chwa huna thil omdan chu chiang vek to mai donani chutiang ani lai chuan chunhulama mi tu temo panchira tlanga chuan leng turin anron kala madua chuan alo nar bohloma sudira chuan chu hun churem changa la in control system atang chuan Hmeichhe kut amu chungchang chu shilatuma mase madua chuan fin phakhar chwa in aman chuak le ta sudira chuan fing takin control system electric chu offa achan chu chutianga ti chuan police station atang chuan toimutak chu anon kal ngei donani achan chu anomna chu chulai vela wireless communication station mun pui berani a ofani vai chuan khopui pumpui chu an buai zo vek mai donani sudiran angai to angchia chuan alo thleng tangei boka officer josia chuan panchira station va endik tura order chu mu a tlang chi patang chuan madua chuan engkim chu alo mu ve vek police motor chu an lampan chuan ron kalta a chu wang chuan rang takin madua chu system check tur chuan akal ngala win takmaya au chung chuan engatinge electric hi offa ati a chutia soipa chuan a on le ta a wireless line chuan na athok le ta officer josia indiktora aron chho thlen chuan madua chuan alo hui naya mase sudira chungchang azo chuan madua chuan sar dilama inbwal turina kaltani kha aloti a josia chuan anupui khosak dan chu ngai to in phunno anwa chungchuan ponlama zung tur chuan akal chhuaka madu chu ron kalin sar khalai kha chuan kalsu nimina rul tur nei chi kamunia helama hian local ro ati a josi chuan a hlauta a kalson tangal thoya chulai chuan sudira chu akut le ke phuarle aka no sakin alo omring ti kan muthei thuan dong le ta iram rukure kure thane mi le sa te chuan mobile an mu a anrin dan chuan Hmeichhe ruang an charta ta ninge om khani josi chu khomwang lovin atim tinen chuan man mo takin an chuak ngala an kaltak nu chuan madua chuan sudira chu a phel le ta a sudira chuan anam dora atlan cheta ma se thei top chua abe nuwa po chuan madua chuan aman le ta thawa ti chuan an pani chuan control room a chuan an thudun le ta a sudira ngai to na chuan zo na tam tak om madua hian tinge tiang hian ati Hmeichhe khatunge ngatinge khatianga rong tak khana ti hlum ponlama chuan uite chu rap tak mai hian an u vak vak maya ruwa sur la chu tam em maya thlite chuan an nom na chu alen chi thei hial mai the ni sudira chuan zo na chu azo chhotan ta a ma se madua chuan a en charcha ringot atopa chuan angoi thei talawa khaminia kutimhu kha kanupui amrita kutani kha kota kolom high school a zirtir tu ni a sudira chuan lau thong tak chung hian azot le a engatige inupui khai tha
ramsa poni se khatiang taka rong khan tuman an that theilawang ati a madua chuan nui chung hian ishaim inin nei loi that zana inupui du khop ipek theilo wanga natna hi doctor te chuan tiang hi honeymoon depression anti china kum engamosa chu doctor engamosa ta kaloin entir to china ma se he kadam lo na hi enkol dan kong engma omlo amrita chuan mipa adu du akop lor kwala ma se ka shereng chung poin engma ka soi ngai lo shat po ka tum ngai lo tu mi pa nge angai zon ti te po ka ngai ven ngai lo ka dik lo na ni miawa ti the enge ka nei chuan kha mi pa khan mangai tak tak ni se kalom wiawang ma se taksa chau kha du a zan kha chu duty changa kale chuan ka tlai deuh hleka eitor te lein ina ka ho a amrita chu shrui hian aloin oklum reng maya dokana omdai ria chuan ti hian aloin ziaka madu thil swal lian tham tak mai ka ti a hunrei tak chu nang hi kalo bum kwal to che a ma se ni to love min ngai dam don nia ti aloin ziaka madu chuan chumini chuan avoi khatna tan amrita phone chu check sakta a chu tlangwal thalak chu muta a khathil thleng kha mi ten chita se chuan zona tam taka omanga phuba po kala thei kher don lawa amrita ka manga idan hi chu shiat po ishi thiam phakher lawang khamini khan kathidai to phubala turin kaladam ve mai mai ani hi amrita chunga khatiang zozai kha thleng ta a engtin nge nuam sataka khapa kha alokho sakreng theibi kang chuwang chuan arwang te kha bung sang sanga choin kachan somta a khapa khan amrita taksa chau kha du a athil do chu kati puitlin sakta ni kha nanghe helaya ron kalin amrita sa chui ron eita ni kha chu thosia chuan sudira chu athina thong takzet alwa ka chhuaka aumzia chu sudira chu khapa kha lo ni reng mai amrita ne na loin ngai zong kha chuti lai chuan police te chuan amrita mobile chu an mu a anni chuan sudira ne na whatsapp anin biak na te chu mu in thil omzia chu aron lang chiang le zwal ta ni chuwang chuan police te chuan thil khenga poi khoi tu ber sudira chu man turin thu chwa an siam ta a officer josia chu atim te nen ankal chuak ta ngala zanlaya kola phezor zora ruapo asur tanta mase madua mela chuan engumo takhi nga ala nei ani ani chuan antena chuan sudira chu phuara tuna chuan check la khun angak ran toni reilote nuwa chuan ruwa chu tam tak mai hian ron surta a police te motor chu aron thleng ruai ani to thokle khata check na tak mai hi ron tla a madu chu an lampan chuan mi ang maya aron tlan thalayan mu a motor nen chuan in suin tlupa chung chuan awa sar check khan sudi radeng lumania ati a josia chu thong he mai thil thlen na mun an thlena thil omdan an mu chuan jing lampang nga mai chu tha in an shia a jing ani chuan police te ba ka forensic team te po an lo kala josia chuan SI chu phone in thil thlen dan chu shila chung an ti fel nu chuan madu chu in lama ho tur chuan an ti a josia chuan madua kornung lama chet om chu mu a entena bula chuan avakala thirlena chuan madua korthem chu lo om reng mai police then khatte chu an lo phun sersera madua hi a u ang mai ni a sudira hian engtin nge tiang thil hi ati thei jok le an ti a josia chuan ngoi renga angai thlak nu chuan ama in tlang chipa chuan hankal ta a madu chu bek ak chung chuan hladeu taka hian a local to josia chuan a hri chuak anu puipo mani deuh khan driver pakhat nen an tlan dun khani a chu thilangai to chuan aril ru chu temin a hri om dewa josia chuan head office lam chu phone a sarni zan khan antena siam that tumna lama sudi rakha check in a deng hlumpala ati a chung thon sha chuan police lam chuan case chu an close tangala abyak zo nu chuan josia chuan tlang thi tho vot tak maya chuan madua kor thler chu alen tir vetani achang chuan shemna chen khate hi chu hetiang anga chin filtir mai hi a that jok chang om ve a madua po chu khor tak chung chuan tlang kung zo chuan a kal zela anunga chuan nu nei to lo ui pani te chuan anon zui ve zel boka te chuan kan movie en chu heta tak hian a lo top ta ni chante u tun chuma kan movie en hi indu zong ani ngei ka be se ya movie dang mu nom tak nen kanin mule don nia